Saw laia mi saw railway ho laih kha a ni a chuan a thlangah khuan lui kan rawn chhuah chhohna hmanni mi kan rawn chhuah chhohna kha a awm a chuan hei hnungah hian Richard a lo awm a kal kal rawh Richard chuan Sanga a nia chuan Rinawma Mapuia ah vawiin chu cycle chhan chhuah hna tlang kan bei dawn a ni a pui dawn khawp mai cycle kan hnut chhiah tawp a kurungah chu chu kan va kan lam leh dawn a tunah hian On the spot rescue team ho a khai chawp chilh tawkin kan insawm khawm a ni zanah nimin tlaiah Mapuia saw ka sawm a Rinawma saw ni zanah chuan Sanga saw zan dar khat velah inkhel a lo la en a Richard an an sawm chawp a chung tiang vel chu kan ni vawiin chu kan inthlahrung bawk sia han sawm loh hram kha kan han tum nain Didi ke hi hman tlat lova chhun lamah ka rawn hman chauh ang keimah in ka rawn kal mai ang a tia chu chu nia a hmun hi rinaiin a hla ve zek mai a darkar thum vel dawn keiin kan kal a. Chu chu kan han kal tha leh dawn chu nia eng nge maw kan an dawn ni an lo thlir zel ang. Chulai vei kan vei lamah chuan lei kha a awm a zana kan hmuh kha chuan hei hetlai hi ah in te lo awm a hei out eng emaw le check thil check na nge ni a zawh ngam angem le an tia aw rinawm a zawh hmasa ber a aw a tlak thlak loh chuan a dik a ni mai aw rinawm a trial version come on zawh zawh chu ngai dawn a mi khaw lampang a chhuk thei ni maw. Zawh kher a ngai lo rawn phei ru. A hei heta atang hian kan kal anga kawng a la awm chho vek dawn. Thing te pawh an la alawm. Aw a hriat tawh hek lo thimah chuan hei ti hian en lai chuan a hriat vek dawn ta. Tui kha kan rap thla bian bian tawh a. Kawng mumal kha kan zawng tawh vak lo. Kha kawng rahna hnu tam em kha khu khu lai kha bel lutuk. Lampang kan vei lamah hian kan kal dawn a, hei khi lam atang khian lui pakhat in a rawn fin a, a lian ve tawh khawp mai he lampang hi kurung lui an tiin kan hria. Helai hi helai an tia chhuk thla zel a kurung lei hnuai sairang lei hnuai ami kha a zuk fin a. Chuan kan kalna tur chu helam pangah hian a ni. A va turu dawn em vawiin chu. Ti hian pakhat lui pakhat khitah khian pakhat in a rawn fin leng a. Chutah chuan chumi chhak chu ni kan kalna tur. Tunah hian kan la kal mek zel a. Zanah khan khu khu ti lai tang khuan kan en chho va. Hei heti lai mau hi kan en fu a mahse a thim tawh lutuk a eng nge maw niang le kawng a mawn le kan ti mahse kawng a awm thei lo vang khing tiang kham kar ang kan ti mahse hei a lo awm chiang khawp mai tihian khu tilai kal buai ngai lo khuan helai hian a lo hel daih ni hi zan ah kha chuan a mak vel vek a hei a sial e. Kan la kal zel a tunah hian kawng kan la kal ngai lohna lamah kan kal chho a aw hei aw chhuk thlang khatah khan chuanin ah helai kan thleng hlawlh a. A nuam phian mai a, dai nuam thlak lo lang chu aw. Lux. Pui chho khawp mai. Zanah khan heng tiang zawng zawng hi kan hmu thla vek a. A woofer pawh zai leh nasa tawh ve. Saw lung lian pui la dang a tihna kha. An A la ni lo, a la ni lo. Khitah alawm. A ni tawh. Sawtah hei helai hian hei atang hian a en theih kawr o. Eh music and sound lam helai hi a pui khawp mai a tian enge enge an a pui em a mawi reuh tawh helai te hi. Tiang bang hi tam khawp mai a he lampang kan kalna lampang hi khi lamah pawh hian bang awm teuh a ni ih khi lampang ah te pawh khian kan la chho zel ang. Helai hi chu kan hel ngaihna vak kan hre lova chuan chuan kan rap leh ta mai a ni. Hmanzana kan rah tho kha a ni helai hmun hi. A vawt a hit lutuk ringawt. Helai vel chu thui ila a vawt ve vang vang viau ang. Ati maw ti? An rawn la phei zel a thian te ho helai hi a kham hi sang ve khawp mai a khi khilai vel atang chuan rappel ve na tham chu ni rawn play nasa ngang mai a Richard a chu an in ha var em em leh nghal a pui khawp mai dada hi a tui hi thianghlim tawh khawp mai a a in pawp pawp ngam tawh a ni he lampang hi chu. Pipe hi la kal zel a ti hian heta ni kan la chhoh dawn helai pawh hi hei dum ve nguk mai a a thuk ve reuh ngawt ang. Umm hei helai hi luh chho ve ket ket a ngai a zanah pawh khan helai hi chu kan kal a panga puk panga kan ni yes. Khalai khan maw Rinawm lawk saw. Tunah kan la chho mek a hei thiante ho an ti ti nasa tawh khawp mai hi helai chung sang atang hian han ding vai ila chuan sang ve reuh ngawt ang hei a hnuai hi in balance khawp mai a. He lampang vei lampangah hi chuan do tu nei miah lo a, chuanin hei a lung hi he lampang hi tian a tla thla tur hi hei hian a dang leh chiah a, a thuk ve reuh hle mai a, an hawl chin teh mapui i tla thla tlang ange aw a thuk reuh phian ang. Aw fit eng zang e e fit ruk chu tling daih nih kha tiraw a bawn ve mahse engte a nuam reuh ngawt ang a nawm chu a fit ruk a tling ang a tling ang i la ding sang zawk a nia maw. Tui lakna pakhat kan thleng a helai chu tui lakna chiah pawh a ni tawh lo hei a khuapna hi a chhe tawh a elo cement a an siam hi aw Richard a rawn pai a rawn tei kual nasa khawp mai. Helai hi lung in a dang kan tih kha nia lung hi hei a kurungah tak mai hian tian a tla lut a tian li a insiam a piahah pawh sawn li a awm a chuan a hel thei a helampang atang hian a hel dawn mek a ni a chhak atangin kan en tha leh ang. Ah khai jars rescue team ho chuan chen a ve rap chho hmiah hmiah mai Woo jars a la chiang ve Aw hei hi nia lung kha tla kha a thlang lampangah khuan a li a awm a. Helai pawh hi thuk viau ang. A lung hi khawi atanga rawn tlang a ni hei lai a inzep fuh tat tat khawp mai. A rawn kal kan kalna tur lampang khi lampang zel khi a ni. I woofer kha waterproof em? A waterproof em i woofer kha? Waterproof lo e. Woo! Mapawi! A vawt rawh. Ka ka nga la na vek hman alawm ka ke pha. Woo! A hnung berah sang a rawn kal a. Aw a loh theih lo ni helai hi chu. Han hel vak ngaihna kan hre zilo a kan rap tawp mai ni a thuk vak chuang lo bawk a. Helamah hian lui pakhatin a rawn fin leh a, hemi fintu hi chhim chhim luang an tih lui kha maw ni kha aw ka chiang leh ta chiah lo. Ahh helam pawh hi kan kalna tur lam a nia hei helaiin kawng a lo awm a helam pawh hi kan kal chho vang a chuan thlang lamah thenkhat an la awm a duh leh helai leng nghak ila helai chhoh na chang hriat loh palh takin Kurung kan hel thei lo kha helai hi ning kan hria kan va lut phei chhin dawn a ni hei a thuk over lo helam pang hi chu seng explore ve rere kan duh a. Locks aw locks locks kan la lock umm Richard an kan thleng hma em mai thil ei phawt eng a tia hei choka pai choka pai refreshment chhe te kan tek lawk dawn a ni. Ai e ti kha awm awm ka hre ve Stable deuh khan aw. A ti ngai thuk lutuk aw aw kan hetah ka nghawng ka thleng dawn. Tunah hian hei a kurung hel nan in kan hria chutah chuan kan chho dawn a hei he lampang kan vei lampang hi chu tlak chi miah dawn lo a hei chhakah hian pipe pawh kha a awm a hei hi zanah kha chuan hmuh ngaihna a awm si lo va chuvang chuan helai hi dik turah kan ngai a helna kan chho chhin dawn a ni. Ring over su aw a sir vel kha aw tawlh lo ula ni mai. A theih mai ang. A thlang lampang khan kurung kha nia. Aw ai lo su pipe kha ring su. In ding lampangah khan in rihna daru. Helai hi a lo kal thei zai zai a mahse he lampang hian kan a chhak lampang hian kan hel a a hma khan. Heta hi kawm tawh a hnuaiah. Richard an lo la suh ka kal mawi dawn lo teh vei nia tia hei a pipe a pipe hi hei hetah hian hian a phei a a chhuk thlak thei khalai khan helai vel hi kurung a turu khawp mai cycle kan dahna hi ngawi teh. A ngawi rawh cycle kan dahna hi chak daih la ni helai chun a hmain ka chhuk thla tawh lawm helai hi maw a a chak lampang ala ni daih e kurung hi lo van thui ve ka hre ka hre leh si heti lampang hian la awm dawn. Maw lo kal rawh khi tah la ni helai thui lutuk hei a pipe line pawh hetah hian lawm a lo kal daih a awlsam lutuk lo kal rawh rinawm a kurung hi lo thuru a lo turu em a nih hi Richard hi ka han en lo ang. Awle tunah Apuia rawn chhuk thla jars. Just rescue team. Rescue team. Heo heo nge awm zia. Aw. Uai uai kher an tum vel a. A buai thlak khawp. Sang lo sang lo. Engmah sang tawh lo. Aw. Sang ah sang lo. Aw. Chuna. Aw khilai hian cycle kan dahna kha kan thleng chiah a. Hei khilai hian lo awm a. Eh. A tha e. Aw e ka helmet pawh a awm. Ka helmet pawh a khai ka ti bo maw ka ti kha khi khilai hian lei hi ka lo dah. Ka hai hawt lutuk a buai thlak em mai. Helai kurung hi min ti khaih lak zo vek alawm. Umm a tha dawn e. Tunah hian hei cycle kan dahna kha kan thleng tawh a, rinaiin chhunah chuan a lo harsa vak lo va, hei a lo la awm cycle park hla khawp mai hei rescue team pui khawp mai tah Mapuia. Adventure team. Cycle rescue team. Oh, cycle rescue team in. Oh. Thiat ang sir. Thiat phawt ila. Khalai han thiat thei nge. Pakhat kha meu pass rawh tah hian thiat thei ang. Aw chuan cycle an thiat mek a hei kan mi chhan chhuah te an ni a kan thiat dar anga kan hawn dawn a ni. Tunah hian tunah hian kan phei mek a kan aw Mapuia hian tyre pahnih chu keng a hetah hian rinawm a awm bawk a aw ngaw ka rawn sat ang ka rawn sat kuang eh lawk saw a va han rem lo em in mountain bike rem rem va. Rinawm a strength khawp mai. Ho la tar tar mai si ko pui lo che. Pawi lo pawi lo. A thim pawh hi an la ni lo ami? Aw la vek tho. Thenkhat chu a inlo ang, a ha thenkhat chu a khem tawng. Kha ring aw, dah tawp rawh, mut tawp rawh, tikhan mut tawp rawh. Aw tikhan. Hman ilo. Nalh deuh pak kan duh ve bawk. Tang thaw tha lawm leh a nei duh pain tawh. Video ai leh leh che ka hrang lo. Leng kir reng thlawk tha pawp. Ti vak ngaihnawm tawh lo lawm. A a changtupa in mihring hi Ka lo subscribe ang. Dam khaw chhuak ila ni mai ti tawh a. Make sure you like and subscribe. Ka la hman lo ka va ui e, a tho rang lutuk a. Hetah hian e tyre pahnih chiah chang tawh ni pawh rescue team hi an chen a reuh lutuk a. An la chhuak zung zung mai a, keiin chassis ka pai ka ak a. Khu tilai khu nichina ka rawn pen chhohna kha a nia, hmanzah khan helai hi ka zuk thleng thla hman a. Helai te hi awm lo sen chuan kan thleng thla thei turah chuan kan ngai mahse hei heti lai hi thuk reuh khawp mai a, sang bawk sia feet 20 dawn chu ni daih ang. Chuvang chuan khitah khan a helna ah khan kan hel leh mai dawn a ni. Chuan thiante ho hei an rawn phei mek a, helai kurung hi turu ve khawp mai. Zuk em ve chin rawh rinawm, a thuk reuh lutuk rawh. Eheu! I uai dawn maw ka ti. Aw. Aaa khaian rescue team ho in harh hle. Kan sawm fu khawp mai rescue team. A khalai khai hre em. Kal ngaihna awm tawh si lo va. Ka lampang han a vawn let zel che lo. Aw le aw le. Umm ka lampang han rawn uai leh chin tiu. Ah kan rescue team ho hi an van harh vel e. Nia duai tawi kan kal a ni. A nui uar uar mai a. Ka rawh Richard lo en ve chin rawh helai kurung chu. Elo a tih ang khan ti chhin la. Aw i tih theih chuan. Dai dawn e dai dawn aw dai loh chu tum e dai loh chu tum e aw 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 awhaw awhaw e thuk dawn lutuk umm tawh reng a. Pheikhawk huh hlau bawk si. Ei pheikhawk la huh bik lo mi mapui. E ai chuan han chho ve rawh i kal kal dan ang khan. Va va ban phei pawp zawk rawh i ke aiin i ke loin i taksa zawk khan aw e i ke in i ti dawn mi ai aw yes kan haw thei rawh awle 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 ah khai rescue team ho hi a ani lo lam atang kher te an kal a Kan kal tawi mah mah Kan kal tawi mah mah vawiin chu duai an la za mai buaithlak. Marawh rel kawngah an lut dawn e. Okay. Aw. Chun hei. Tarzan. Car lo zu thleng zel pawt lai lo chho leh thin nga. Dahna tur awm dawn mi ni lo chuan. Okay, okay, awm khun mu. Hei a ke hlang. Ar ke ni loin cycle ke ni tun ni chu. Ar ke pawh ni loin cycle ke. Oi. A lang thei e. Eng vek. A la 4K char char hm tih lai. A piang ve a. 4K ni lo 2K lo. 5D ni lo mi awm dawn a. 5D. Hei thiah lo. Ei thiah khan nuam zawk dawn a. Pinaw lang thei chiah lo a. A ilo lai khu khuti khuan an thiat a thiah chho kha tiang ka intlar chho a tiang pakhat zelin kan la chho a chuan tiang ka inchhawp hret hret a tah hianin a ke hlang aw tyre pathum kan inlo phawt a kan dah a inchhawp inchhawp zel loh chuan vawi leh khat a tih huk thei si lo a aw hei heta hi pakhat lo awm leh ngut mai a thla lampangah a pui hle mai. Chuan khawnge hei chho leng a aw tah hian bag alo awm leh pup a hei sawtah saw bike chhe si ho kha a langin dah tawp mai a ni tingin a vak awm lo a ke tangkai hrih lo chuan tah hian a thlangah pakhat leh bawk chuan khawlai khu thlang khu kurung a nia kurung kham. Over heng thla pawp ti hian dal tui engmah awm lo step khat tih sual zeuh chuan ho vek dawn ni mai an lo dah tha a thil ho vel awi a ke pakhat lo thleng chho leh phawt a ke pakhat lo thleng chho leh phawt. Umm va khat dai suai chuan ho vek dawn ni mai. Lian tha tuat dawn tlat. Sawi chuan Treasure kha kan dah phei mai nge. Kal nuam deuh hlek in siam angai nih hi. Kan vawm thla ve tawp tawp mai. Duh ai ka la hre awm chiah pawh ni sela chuan tawlh ka lo ti khawm. Khawnge ka bag kha. A awm lo ang huan chu helai velah chuan Richard. Umm a pil em mai. Kha khalai chuan maw helai hi a zim leh hret asin. Ngai helai hi tia rah thlak turin maw tia helai vel hi ti lei la tawh a. Helai vel hi. Ia va rem lo ve. A thlang khu kurung a nia e chi bai tih. Khami kha hnawk a nih kha. Helai an tang aw. Aw chuan sawtah piah sawn. A mawng za lai kha lo dar aw khaw Step step pawh dawn lo step kal thei hei step kal thei a ngal mai mai sak tlat mai e khawi a Aw khut a khut lang lo lamah lo au tur tur mai. Kal kal reng e. Time lapse te khan lo lang e aw ho viau. Ai ai. Locks locks a khan rem lo. Jars rescue team. Jars rescue team. Albatross. Kan va chhawm rei tawh ve Albatross hi. Helai hi bon deuh lutuk a. A thlang zawng zawng khu. A thlang zawng zawng khu. Kurung vek. Aw heta a ke pakhat nen a kino rin lo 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 ding lo lo ding lo kino aw kal thla mek a kal tur a chiang tho maw kei chu yêu hei chu engmah vuan lo ten a lo chhuk thla ve nuam ve aw nuam ve tui thar dawn viau mai Tunah hian hei chaw kan ei mek a, dar hnih leh minute nga nia dar thum vel chu kan thleng tur ang a, dar thum leh tlemah chuan hei cycle let pheng phung mai cycle rescue team ho an ni Mapui tui em umm sang ei thei maw a rinawm. Huh! KFC rawn keng daih lo maw? A hei hetah hian Albatross a sial kham hi ngam a ni hi. Aw hmatawng tu ni. Tunah hian chaw tlem khan ei anga kan kal leh nghal dawn a ni. Come on, come on, come on, come on. Yeah, yes. Bon khawp mai. Lo khalh khalh a lo khalh phei thaks. A lo nawr khalh. Le tian zo chi thleng e. Hei theh vek tawh saw saw lai pawh saw dul pawh theh vek tawh a mi. Theh vek tawh hlawk hle mai. Hui hui hui. Hui. Ừ. Ờ. Nó chho nawk nawk mai. Bone bone e. Khi ta chho ta. Khawi ka cycle kha. Nal rap drift drift nge thawk thang aw khaw nge khawi lamah in kal dawn aw e khaw cross anga in kha lampang kha chu le aw a chhuk thlak thei e helai puk ah hian luh thlak a ngai a umm panga puk Mapuia'n tyre pakhat a la nghal a aw Richard an a pass bawk a helai hi dangdai khawp mai kawng hi a lang lutuk lo i thim vek tawh. Ka hre lo a rawlh theih mai ang. Ai lo kha a disc kha kawi palang hlawm pawi dawn teh mai nia. A he deuh zawng khan nawr lut vel teh nawr lut deuh la a theih mai ang aw ha amah kha rit vak lo a an buai e an buai e helai puk a luh hi ngai bawk sia he lampang kawng hi nuam lo lutuk a. Nge ai lo hi heti hian a keh hek hek mai ni style khawp mai. Tunah hian NZ-an underwater cycling a ti dawn. Sawtah ral leh lamah sawn kai a tum a. Umm tunah a tlan dawn e. Ale. Aw. First gear ah. Awle. Go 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 come on come on. Jars adventure. Yes yes. A thleng dawn a thleng dawn. Aw a thleng anga kan pawm ang. Ah thal tuk thal tuk. Bon lutuk. Aw. Tunah hian li leh min sawm pakua a nia hei nichina thlam kan kalna kha kan thleng leh tawh a cycle pathum chu kan thlen thei ta hram a hau ta khawp mai hmet rawh a pawt rawh kha pawt rawh pawt deuh la aw tikhan hmet chhuak rawh a tui tlem tawh a nih kha fawng a niang. Chuan hei cycle rescue team an ni nui war war a tawh tirin. Ka truck a rawn kal a truck truck a ri ka bawn viau lo maw thian te ho khu a khai thlamuan thlak a ni tiang thian in fit leh ro thap tak tak bula kal hi chu. Va chhuk ve helai chu. Hi ha hu ha. Pop pop. À. À, vậy nó không đâu. A chho lutuk. Drone chu nung thei sen chuan thlo thei sen chuan a nalh ngawt ang. A man leh thei tawh lo ka hre bik lo. Helai kawng hi den ve khawp mai a, kham karah hian ti hian hei a awm phei zei zei mai a, ahh a thlang lampang hian ti hian tlak dah chuan an siam a, thlang lampang hi chu hei a kham tha khawp mai a, bang a nia hei hi ti hian bang thla vek an siam pui khawp mai helai kawng hi chu. A khawlai khuh. Aw. Kan thleng cycle rescue mission a zo tawh dawn e. Kawngpui kan thleng tep e. Tunah hian nga leh minute 19 a nia hei ahh Eddie a te inah kan zuk chhuk lawk dawn a ahh aw aw Mapui te hi bike kan bike min ahh min khalh chhoh sak dawn a chuan cycle hian kan inkhalh chhoh leh dawn a mahse tunah hian Eddie te dawrah thingpui te kan zuk in ang a kan zuk kal hrim hrim dawn a. Chuan muangchangin keini chu cycle in kan chho leh ang. Aw tunah hian Richard an an thenawm pa hmu hlauh mai a, a ke thal a ken chho tir a ni. A ke a ke thawn chho tawp mai. A pui em asin. A bike hi tlan thei tawh lo Richard a hi a gear a thlak thei tawh lo a. Chuan a frame a frame hi a frame hi a frame helai an dang aw. Tunah hian Jars Rescue Team ho in sachek an ei a helai hian chau ei bawk a chuan helai hian Didik a awm a Didik aw Mawia a awm a a flash hi bawn lio tih a ni mai tih a ni eng rem rem em a che chuanin Tunah hian Didika hian Richard-a cycle hi tlan theih tawh lo a, chhia gear a phurh chho sak ang a, Richard-a nen hian kan inkhalh chho bauh bauh dawn a ni. A hla vak lo bawk a, helai hian cycle pakhat kan dah hnih nga pawh tling ni, a tling pawh ka ring chiah lo, a zal em mai khilai chho chu maw, darkar hnih vel chuan thleng mai ang. Tunah hian hei cycle pakhat hi kan thawn chho dawn a ahh a gear a thlak thei tawh lo a Didikan a hawn chho dawn a chuan hei leh khawnge pakhat kha hetah Didika ta. Pakhat hi Richard an a khalh chho vang a, kan pahnihin kan haw chho dawn a ni cycle in. Midang hi chuan min haw san dawn a, tlan zawh lawh lawh kan tum a ni tunah hian pahnih tal chuan kan thlen tur a ni kan tia. Hei kan thei nge maw? Tunah hian Didi khan Richard a bike hi a keng chho dawn a, a gear hi a thlak thei tawh lo a chhia chuan keini hi cycle in Richard a nen Didi kha cycle leh keimah cycle hmangin kan haw dawn a ni ngar aw han chhuah lawk han a ni ngar aw lawk saw elo rest pah rawh rest pah rawh e aw lo han kal awle awle. Aw aw han kal phawt rawh ro tikhan aw ani ani u ani u aw phawt aw tihian kan in kan in rap chho tawh mai chu tunah hian dar sarih leh minute 26 ania minute 40 vel chu kan tlan chho tawh minute 45 vel hei ahh. Phunchawng kan pel tawh ami? Phunchawng chu kan la pel lo deuh hret a tia hriat aw Richard-a hian kei pawh ka hret chiang lutuk lo a. Ahh Didika cycle hi ka khalh a, ahh Richard-a'n ka cycle a khalh a, chuan Richard-a cycle kha a tlan a khalh theih tawh loh vangin a gear a thlak thei tawh lo a, Didika'n mot bike in a hawn a. Sairang. Kan thleng ta sa sa kan tia, han inkhalh chho ve leh hram lo chu kan tia. Hei kan inkhalh chho ve leh bek bek a, dar kua vel chuan in kan thleng turah ngai ila. Tunah hian ah rangva mual kem hnih velin kan la thleng lo deuh va, Richard a tlan vang vang mai ka hmaah average speed. Ahh 11 a nia ni chinah khan Strava kan en hunhung ber chuan kan tlan tha ve khawp mai kem riat kem kuah kem sawm vel chu kan tlan tawng tunah hian darkar khat kan la tlan lo a a zia khawp mai hei Didi ka cycle ka khalh a ni. Tunah hian hun thar kawng kawi laiah khan an awm a aw Chamaru west kan thleng tep a hei cycle pahnih hi chu thlen hram kan tum a ni Sairang atangin kan rawn tlan chho va umm a in nasa khawp mai a thianpa pawh chu e. Tunah hian hei Chamari kan thleng chiah a, heta tang hian keimah in ka haw pheng a, chuan Richard hi helamah hian chho dawn a ni. Aw helai thleng hi ni mai video chu ah helam pangah chuan en tur vak a awm tawh dawn lo. Kan lawm e.